Tawnhriat lawrkhawm Collected by RC a pa. Ramhuai nen kan inzui. Tun tuma ka thil tawn ka rawn sawi tur hi sanghnih 12 kuma ka thil tawn kha a ni a, a mak danglam ve em a ka rawn share ve dawn chauh a ni. Keimah hi kohhran lama inhmang ve tak ka ni a, ruihtheih thil ka ti ngai lo hrim hrim bawk. Hetianga ramhuai kan hmu ta mai pawh hi a mak ka ti a. Keimah lam pawh ka in en let nasa viau mai. Khati hun lai khan kum 26 chauh ka la ni a, keimah tawkah thlarau lamah pawh changsang ka intih ve hun lai tak a ni a. Khati hun lai kha revival speaker ka zui lai a ni a, Kohhran lamin Hana camping buatsaih an uar viau mai bawk. Chawl lova thlaruk chuang chuang camping leh chhuah bo chang kan ngah viau mai a, kan chenpuite nen tak tak pawh kan inhmu khat thin viau a ni. Chutiang hrim hrima Pathian thua kan inchiah hneh lai tak chu a ni a, tun hnua ka ngaihtuah let leh pawh hian a mak ka ti ve viau mai a. Revival Speaker zui hi rinai takin a hau tak a, mahni lam pawh inpek zawh ve ngai thin viau mai a, a chang phei chuan ka beite hi a dawng ve rum rum zel a. Mahse, Pathian khawngaihna zarah ka beidawn viau pawh hian Pathianah hian ka inhmu chhuak ve leh thin a, ka vanneih pawh ka inti thin viau mai. Tuna ka rawn sawi tur hi Mizoram khawchhak lam thingtlang khaw pakhata camping kan neih tuma kan thil tawn a ni a, an khua hi an lian lo viau mai a, khati hun lai pawh khan in zan chuang awr chauh a ni. An khaw hming hi kan sawi tum ber a ni lem lo bawk nen sawi lang lem lo mai ila a tha awm e. Camping war hun lai ni ka tih tawh kha. Tum khat chu kan team chu thingtlang khaw pakhatah camping nei tura sawm kan ni a. He khua camping kan neih hma hian khaw dangah camping kan nei a, chhawng thum ngawt kan nei avangin chauh pawh kan chau tawh viau mai. Camping kan nei leh kan nei leh inkarah hian ninga chauh hun awl kan nei a. Kan camping hnuhnung ber kan chhuah hma tang chuan hritlangin min man ve a, rinai tak chuan ka la na viau mai lehnghal. Camping kan chhuah hnuah mahni in lamah kan han haw pawh chu nuam pawh chuan ka hmang ve lo va, ka pik churh mai a, ka beng te chu a chhet mum mum ni mai hian ka hria, ka rim hriatna te chu a bo va, eng rim mah chu ka hre thei lo va, damdawi ka ei bakah ni khatah vawi thum ka in steam a, mahse ka hritlang chuan ziaawm lam chu a pan thei reng reng lo mai. A zual tulh tulh emaw tih mai tur a ni a, chutiang chuan in lamah chuan kan in enkawl a, doctor in damdawi min chawh te pawh chu ka ei ve zel a, kan chawlh hun chhung pawh a rei lo bawk nen a zo ve leh der mai bawk. Chutih mek laiin kei chu ka la hritlang na viau mai a, nitin vawi hnih hi chu khe lo hian ka khua chu a sik reng mai a, ka thiante pawh chu ka zui ve thei ta lo va. Ka dam deuh hunah kal ve mai tum chuan in lamah chuan ka in enkawl ta a ni. Ka hritlang pawh ka thiante an kalni tang chuan ziaawm lam chu a pan ve deuh a, damdawi pawh chu ka la ei ve char char bawk. Ni hnih vel ha liam leh chuan ka khua pawh chu sik ta lo va, kei pawh ka lawm ve viau mai. Damdawi pawh chu ka ei tha viau mai a, ka khawsik a awm tak lovah chuan kei pawh chu camping ka neihna tur khaw lam pan chuan sumo ah chuan ka kal ve ta a ni. Hetia ka dam chian hma ka kal hi mak kan ti mai mak kan ti mai thei a, ka hmanhmawh viau chhan chu kan team ah hian Pathian zarah ka pawimawh ve viau mai a, secretary dinhmun chelh ka ni a, ka awm loh hi chuan an buai ve viau thin a, an ruala ka kal ve thei ta lo pawh kha pawi an ti tlang viau mai a, chutiang chuan sumo ah chuang chhovin tluang deuh chuan kan chhukna tur hmun chu kan thleng ta. Chu khua tang chuan Camriat vel motor dangin kal leh a ngai a, fur lai ni bawk nen ruah chu a sur cherh cherh reng mai bawk. Motor pawh chu a van hmel viau mai a, hlauhthawn ang ngei ngeiin motor chu kan hmu zo ta lo ngei mai le. Tih dan chu kan zawng ngial a, mahse kalna tur emaw mi rawn hruaitu tur emaw pawh an awm lo va, ke a kal mai chu a ngaih avangin bawr zet mai chuan chu khaw lampang panna an sawi lamah chuan ka kal a, khua chhe bawk nen kalkawng pangaiah kal lovin shortcut awm apiang chu ka zawh ve zel a, fur lai ngang a ni bawk nen vangvat leh mi seh chi pawh ramhnuaiah chuan an tam viau mai. Khua ka chhuahsan chauh tir tang chuan vangvat chu ka kai tan nghal der mai a, ka rilru tak chuan chutiang chena thui ke a han kal chu ka hu phur ri viau mai a, ka kal ve zel a, ruah chu a sur tam lutuk lo va. Nihliap pawh chu ka khum tha duh lem lo va, ka theih anga chak chuan ka kal ve zel a, khua hnawngin a nal nen hmanhmawh viau mai ila a kal chak thei der lo va, kem thum vel ka kal chuan vawi thum lai chu ka tawlh thlu hman tawh a ni. Min rawn hmuh chu a nawm lem lo nain a zahthlak duh viau mai a, ka kekawr mawng leh ka bag vel te chu a berh phung tawh mai. Rawngbawl tura ka let tih loh chuan ka thin te chu a rim lek lek mai a, ka kal thui deuh va, kawng chu a chhuh bawk nen ka pheikhawk phah a nal ve bawk si a, ka pheikhawk chu ka phel ta tawp mai a, pheikhawk ka phel hma chuan ka tawlh deuh reng mai ni. Pheikhawk ka phel hnuah pawh chuan ka ke zung tang chuan ka tawlh hlauin lei chu ka kawm ngar ngar mai a, ke tang pawh chuan rei a tawh lo va, ka tawlh deuh chhen mai a, ka ke tang te chu a na ur tawh mai a. Hmun fai zau deuh mai hi ka pawh hlawl mai a, chutah chuan ka chawl a, kan en chiang chu vangvat chu ka lo kai nual mai, pasarih ngawt chu ka lo kai hman a ni. Rei vak lo ka chawl hnuah chuan ka kal leh ta, ka chawlh chhung kha minute sawm vel bak a ni kher awm lo ve. Ka kal leh atanga rei lo te ah chuan lui chu pawhin chu luiah chu mi pakhat hi a lo awm hlauh mai a, ka kalna tur te chu ka hrilh a, ka kal dik leh di loh chu ka zawt bawk a, chu pa chuan ka kal dik thu leh ka kal lehna tur te chu min hrilh a, mi ka hmuh chhun a ni bawk nen a bulah chuan ka chawl ve leh ta a ni. Kan pahnih chuan kan titi luam a, a bulah chuan lawmthu te sawiin eng pawh ni se ka kalsan leh phawt ang che tiin ka kalsan a, thui pawh ka la kal hma chuan ka hma chu mi pakhat hi a kal a, kawngkawia liam tur chu ka han hmu hman. Kal rualpui tum chuan ka mi hmuh chu ka um a, a kal chak phian nge ni, kan inhlat lo teh reng nen ka um phak mai lo va, a mak chu ka ti hman viau mai. A peng ta daih a nih te chu ka ring deuh rum rum mai a, penna tur awm lah kan melh lahin mihring han penna hnu hma awm reng reng ka hmu lo va, a van kal chak ve mawle tiin ka um zel a, ka hmu zui ta deuh lo mai le. Ka inak bawrin khua chu a chhe ve bawk si, chuta chhapah ke lawngin ka kal bawk nen ka mi um pa chu ka um phak mai tak lovah chuan ka chau lutuk chu ka chawl leh a. Ka um phak thei lo vang chuan um leh tumna pawh ka nei tawh chuang lo va, thutna remchang laiah chuan ka chau lutuk chu ka thu hnawk mai a. Mahni in ngei a mut siai siai chu chakawm tak a ni. Ruah chu a tla cherh cherh reng mai a, nihliap khum pawn awmzia chu a awm lo va, ka thuamhnaw te chu a huh zawr vek tawh mai. Ka chauh deuh hlek avang chuan kal mai pawh chu ka tum lo va, khua dura ni pawh a lan loh vang chuan ni tlak tawh leh tlak tawh loh pawh chu ka hre thei lo va. A dar zat atang chuan ni pawh a tlak tawh ngei ka ring. Minute sawm vel lai mai ka chawlh hnuah chuan ka kalna lampang atang chuan khuri hi a rawn chhuak a, vawi thum lai mai chu a rawn khuh kharh kharh mai. Rawn kal chu an awm ngei a nuih dawn hi tiin ka lo nghak a, ka rin ai chuan a rawn thleng harh phian mai lehnghal. Ang khuri ka hriatna lai hi ka kal tawhna hnu lam kawi liam maiah khan a ni a. A rawn thlen harh tak em ah chuan a chawl ve nih ka ring a, ka lo nghak ta reng mai a. Minute sawm chuang lai mai ka nghak tawh ang tih ah chuan ka mi nghah pawh chu a rawn lang ta hlawlh mai le. Ka rin loh deuh mai hian pate reuh te mai fitli leh a chan ve vel lek thau tin ten a rawn lang a, a pian ka hmuh chuan ka nui tep a ni. Khatiang pian kha Mizo pa ah hian ka la hmuh ngai loh vang te pawh ni mahna le. Ka bula rawn thlen chuan ka lo be hmasa a, I khuri kha ka lo hria, ka lo nghak tawp che ka tih chuan a nih chu mawle, kal rawh ka lo zui ang che a ti ve mai a. A inthuamna vel ka nen chuan a hma kawng kawia a kal liam ka hmuh pa kha ang ka ti viau mai a, mahse hmu thuak ka nih avang khan ka chiang ngam chiah chuang bik lo va. Engmah pawh keng lo hian a rawn kal a, ka bungrua te chu ka lo kenpui ve ang che a tih ka rin tehlul nen engmah chu a sawi hauh lo leh nghal. Kei pawh chuan min kenpui tur chuan ka ti duh ta bik lo va, tichuan a hmaah chuan ka kal a, ka hnungah chuan min zui ve mai a. Kan han kal tan tir atang chuan han biak tlang nel viau ka tum nain a tawng tha duh reng reng lo mai a, a tawng chhunah lah a aw chu a thum phian mai. A pate dang a ni lo va, a aw chu a thum ve chhar mai a, tawk fang kan kal chuan a ri phurh mai a, chumi lam chu rang deuh hian ka hawi a, ka kalpui pa pawh chuan thil rikna lam chu a en ve nghal bawk. Mak tak mai hian ka kalpui pa ang chiah chiah chu mi pakhat a rawn lang leh ta hlawl mai le. Tunge i nih? In van inang ve ka tih chuan ka kalpui pa chu a nui tawp mai a, min chhang lem lo. Chu pa pawh chu kan bulah chuan a rawn kal a, ka kalpui pa nen chuan an inbia a, an aw chu an pate dang a ni lo, a thum em em mai a ni. An tawng chu hre thei mai ila, eng nge an sawi chu ka hre thei deuh lo mai a, mahse ka hriat an duh lo a nih hi tiin engmah chu ka zawt duh bik lem lo va. Ka kalpui pa bulah chuan a lo kal ve dawn mi ka tih chuan a lu chu bu nghut mai a, tawngkam chu min chhang lem lo va tichuan ka kalpui pa chuan kal leh ila a tih chuan ka chau ka thinrim ve deuh bawk nen chhang duh lo chuan ka lu chu ka bu ve nghut mai a, ka kal zui ta nghal a ni. Min biak loh chuan biak pawh chu ka tum tawh bik lo va, mahse an inang ka ti em avang chuan ka zuk leh hawi leh zawk thin a. Min ngaih pawimawh hmel teh chiam lo va, an hmel chu hriat hran dan a awm lo va, an inang lutuk tlat mai. An pian nen lam chuan an inang em em mai a ni. Phir an nih ka ring a, mahse engmah chu ka zawt duh bik lem lo thung. Chutianga kan kal ho tan tir atang tawh chuan thil rimna em em mai hi thli thawt zawng chuan rawn nam leh huk thin a, khatianga thil rim chhia kha ka la hre ngai lo va, kan kal zel a, ruah lah chu a sur nasa tulh tulh mai leh nghal. Ka thuamhnaw ken vel zawng zawng pawh chu a huh vek tawh a, ka bawr ve viau mai a, ka hnunga kal te erawh engmah keng lo chuan an kal thung, min chhawk an tum miah lo chu mak ka ti viau mai a, ka rilru. Ka rilru chu ti pau khovin an puihna chu ka dil duh bik lo va, kelawnga kal ka ni a, kawng a nal ve nen kal chak pawh har viau mai. Chu mite pahnih chu in hmanhmawh chuan min kalsan rawh u ka tih chuan pakhat chuan a ngai lo, kan hmanhmawh lo, kan rawn zui ang che a ti tha ve mai a, kei pawh chu ka kal ve leh mai bawk. Min biak an tum lo va, an pahnih chuan an inbe leh bul bul thin a, a ri chu hre mai ila an sawi taka kha ka hre thei miah lo a nih chu. Ka hnung lawkah an kal a, khatianga an inbe thiam kha a mak ka ti a ni. Ka nuih te lam lam chu a za deuh lek lek mai a, tichuan kan inzui chho zel a, khua pawh chu ral atang chuan kan hmu thei ta. Kemli vel chu ka la la ngai dawn a. Ke a kal kha tih takah ka chau viau mai. Dam chiang vak lo ka ni bawk nen kal pah chuan ka na chhawkna ah te chu ka hmawm zauh zauh bawk a. Tawk fang kan inzui chho leh lauh lauh hnuah chuan thli chu a rawn thaw vuk vuk a, thil rim chhe tak mai chu a rawn nam leh ta rum rum mai le. Kan chhak lam chu a rawn ri leh ta phurh phurh mai bawk. Chutah chhak lam chu kan hawi chho va, a rawn ri thla rawk rawk mai a, mi pakhat Ka kalpui te ang chiah chu a rawn lang leh ta hlawl mai le, mak ka ti lutuk chuan, Ehe, eng nge awmzia? ka ti chhuak phawng mai a, mahse, tumah chuan min chhang lem lo, an in en a, an nui suk suk ringawt mai a, ka ngaih chu a tha chiah tawh lo va, tuman min biak an tum bawk si lo nen, ka thin chu a rim ṭun tawh mai. Mihring pangai ni lo a ni ang a, ka ti rilru nauh nauh tawh mai a, in hmanhmawh chuan min lehpel mai dawn nia tiin ka kal chhunzawm leh mai a, mak tak maiin hetianga an rawn lan atang hian thli thaw vel hi a reh leh daih zel mai hi a ni. Anni pawh chuan engmah sawi lo chuan min zui ve zel bawk a, an pathum chuan a hma ang bawk chuan ka hriat theih si, an sawi taka ka hriat theih si loh chuan an titi leh ta. Ka kal chak deuh leh an rawn kal chak ve a, ka kal muan leh an kal muang ve leh mai a, min lehpel duh der lo mai a, ha chu an ti zual khawp mai. Tichuan, inbe lo chuan kan kal zel a, an rim chu thlina a rawn beng huh chuan a rawn nam leh hak thin a, chungte chuan ka ngaih chu a ti tha tawh lo viau mai. Mihring pangngai nih chu ka ring tawh hlawl lo va, danglamna awm miah lo, pa pathum ka kalpui a, mak han tih pawh kha a awm ve viau chuan ka hria a ni. Thui vak lo kan kal hnuah chuan hmeichhe rawl chu rawn tawng zingah chuan ka hre ta thut mai a, ka phu deuh zuk nghe nghe. Hnung lam chu ka hawi let rang kher mai le. Mahse an pathum bak chu tumah hmuh ka nei bawk si lo. Tunge hmeichhia rawn tawng kha ka tih chuan hriatthiam loh hmel tak hian min en thap mai a, min chhan pawh chuan tum chuang lo va. Ka sawi kha in hria em? ka tih leh pawh chuan min en run hlawm ringawt mai a, min chhan tumawm pawh chu an awm lo va. Mihring in ni em? Ka tih lah chuan pakhat chu a nui ringawt mai a, an pian leh hmel hmangah chuan mihring ngei chu an ni a, ka tih ngaihna hre lo chu kal leh phawt mai ang aw tiin hma lam chu ka pan leh ta a ni. Khua pawh chu a tlai tawh viau mai, khaw thim fel hma khaw thlen hman hram chu ka duh a ni, ka theih tawka hmanhmawh chuan ka kal ve sauh sauh mai a, ka hnunga kal ho lah chu an titi bul bul reng mai. An hah han thaw lian ri pawh chu hriat tur awm lo va, ruah lah chu a sur bang duh ma lek leh nghal. Ka dam loh belh leh vak chu ka hlau viau nain han ti vak dan chu a awm lo vang chuan a hmanhmawh thei ang chuan ka kal tawp mai a. Khang hun lai tawhah kha chuan a hring a hran hian ramhuai hi hmuh tur hi an awm meuh tawh lo va, zuin nasa thisen chak tawh lo ten an hmu thin tih mai loh chu ramhuai hmuh an sawi hi ka hre ngai tawh lo va, khang vang te kha ni maw ramhuai an nih tih kha ka ring ngam mai lo a ni. Kan kal zel a, kawng chu a lo nuam tawh deuh bawk nen kal pawh a sawt tawh viau mai a, khua pawh chu kan hlat lutuk tawh lo va. Thli chu a rawn thaw leh vuk vuk a, kan chhak lamah bawk chuan a rawn ri leh ta rawk rawk mai le. Chumi lam chu kan hawi thap mai a, kei chuan anmahni ang tho chu a rawn kal leh ka ring tawh viau mai. Thli chu thaw leh vuk vukin a rim chhe em em mai pawh hriat tur chu awm leh nghal zat bawk. Ka rin ang chuan thawm neitu chu a rawn lan chuan ka kalpui te ang chiah chiah chu a rawn kal leh a nih chu. Ka zuk en chiang chu khatiang khawpa ruah sur nasa ah khan engmah an khum bik lo va, an thuamhnaw hak te chu a lo hul phiang mai nih chu. Chutah zet chuan ka hrethiam ta kuar mai le. Ka kalpui te hi ramhuai an nih tiin biak pawh be tawh lo chuan ka kal chhunzawm a, anni pawh chuan ngawi rengin min rawn zui ve bawk. Ka hlau ve deuh bawk nen kan kal chak tawh kher mai a, anni pawh an hlau ve tho nge an rawn kal chak ve zel mai a. Khawdai mai kan thleng tih hriat tak hian khaw chhung lama ui bauh ri pawh chu a hriat tawh. Chutih lai chuan ka kalpui te chu ramhuai ngei an ni tih fiah nan thli hi na takin a rawn thaw a, ṭhawnga lei vir hi a rawn awm a. Khatiang khawpa khaw hnawngah khan vaivut chu a rawn vir mup mup mai nih chu a hmuh tlang theih lo va. Ka kalpui te chu rawn khuh hnanin kei chu ka tlan chhi a, a chhak deuhah chuan dingin ka zuk hawi let a, ka kalpui te leh ṭhawnga lei ber chu tumah ka zuk hmu tawh lo va, ramhmuai an nih hi tih rilruin ngaihsak duh miah loh chuan khua chu ka luhsan ta a ni. Khatianga danglamna awm miah lo mi pali lai ka hmu a, an bo leh ta hmak mai kha ramhuai ngei an nih ka ring. Mahse chang chuan khawhar taka ka kal loh nan Pathian rawn tirh an nih ah te ka ngai thin a, Mahse an rim a chhiat danah kha chuan ramhuai ngei chu an nih tih a chiang viau lawi si a ni. Puk mak leh danglam Aw le, tun tuma a pahnihna ka rawn dah tur hi Pu Ramthara thil tawn niin ramhuaina chenchilh puk danglam takah hian a hruai thin a. Chumi ramhuain puk an hruai dan leh ramhuaina an chenchilh dan chanchin ama sawi ngei chu ka rawn tarlang leh dawn a. Amah hi tunah pawh la dam a, kum 62 mi niin a la hriselin a la chak tha viau mai a, amah pawhin ram lamah te a kal zak zak thei a. A chanchin a sawi hi a sawi ang hian ka rawn dah chhuak leh dawn a, ngaihnawm ti taka in lo ngaihthlak pawh ka duhsak chauh a ni. Tun tuma ka rawn sawi tur hi ramhuai nena kan inchenchilh lai chanchin a ni a, mi hran hran bulah chuan ka lo sawi fo tawh thin a, hetianga mi zawng zawng ngaihthlak tur hian ka la sawi ngai lem lo thung. Ka tlangval lai ka thil tawn niin heta ramhuai nena kan inchenchilh bak erawh thil dang ka tawng lem lo va, ramhuai nen hian thla thum zet chu kan inchenchilh a, khatih hun lai khan pawn pawh hi ka chhuak ngam ngai lo va. Tun hnua kan ngaihtuah leh pawh hian khatianga ramhuai min chenchilh ngawt mai kha a mak pawh ka ti viau mai. Tleirawl lai chu sawi loh, naupan lai tang tawha sual em em nei lo ka ni ve a, kan tlangval hnuai erawh hi chuan zu hi eng emaw hunpui velah hi chuan ka in ve leh zauh thin a, zu ka in hmasak ber hian kum 20 lai ka ni dawn e. Kan eizawnna kha lo neih a nih avang hian khel lo hian kum tin hian lo kan vat thin a. Kum khat kan lo pawm ram chu kan khaw ramah pawh a tha ber a hla ber a ni a, kan khaw thenawm te nen kan inrihna lui kam vel chu kan nei dawn a. Lo va loh hun chuan ka pa damsam lo vang chuan keimah hian lo va tur chuan ram chu ka riak ve ta a ni. Kum dangah pawh lo vat hi chuan ka riak ve fo tawh a, han hlauh em em ka nei hran lo va, kan lo pawm chu lui kam mai a ni bawk nen. Lui kiang mai hmun ro tha deuh laiah chuan riah buk tur chu ka sual a, keimah chauh ka nih dawn avangin va rei deuh hlek ka inring a, buk pawh ka khawr uluk viau mai. Mutna tur lai te chu ka dawh kang thlap mai a, kum danga kan riahna thin lakah chuan a nawm pawh a nuam viau mai a, kan lo thing chu ṭhe ngai lo ram tih takah a lian viau mai a, va pawh a sawt lo viau mai. Fah pawl hung a lo awm vuh phei hi chuan chawhma tawp te hi kih a ngai a ni a, nikhat ka van atang chuan ka kut te chu a dur pilh nghal phung mai a, chutiang chuan kar khat chu tluang tak chuan kan invat ve ta. Kar khat meuh han vah takah chuan a vah pawh chu ka vat zau ve viau tawh mai a, a kar hnihna tur pawh kar bul atang chuan ka riak lut leh a, kar hnih ka riah luhna. Ka riah luh zan atang chuan kan lo vah lu lamah chuan ramhuai lo vat thawm ka hre ta ziah mai le. Dar kua vel atang chuan vat tanin dar 11 thleng vel chu an vat thin a, a chang phei chuan inau ve luah luah zel bawkin mahse tum dangah kan lo hriat fo tawh avangin ka hlau hran lo va, hemi kum hian kum 27 lai chu ka ni ve dawn a ni. Khatih lai kha chuan tlangval senior an tih chin kha kan ni ve tawh a, a kar hnihna kan riah luh tluan leh takah chuan a thing lian zual lai chu ka vat zo tawh a, kar khat ka riah leh chuan ka invat zo ve tawh mai chuan ka inring ve deuh tawh a ni. A kar thumna ka riak lut leh tur chu ka chau ve tawh bawk nen ka peih tawh lo viau mai a, ka pa chuan ka lo pui ve tawh dawn che mi a ti nain a upa ve deuh tawh bakah A hri chu a tha lutuk tawh lo bawk nen, a ngaih loh thu leh ka zawh ve tep tawh thu chuan ka hnial ve tlat mai a, keimah bawk chuan chumi kar pawh chu ka riak lut leh ta a ni. Ka tang bawk nen chawhmeh pawh hi ka zawng hman ngai meuh lo va, in lam atang chuan ka keng deuh tawp mai thin a, chumi karah pawh chuan ka riah luh zan atang chuan ramhuai lo vat ri chu ka hre reng mai a, Ka lo vah tur chhung chu ni mai hian ka hria, a lu chu ka chhuah phei zar zar a, mi do chhuak ka ni bawk nen a sawt duh lo viau mai a, thing lian deuh hnuaia awm phei chuan fimkhur a ngai khawp mai a, kar tawp lam zir tawp ni a ni a, ka zawh mai ka ring tawh viau mai, ka zawh loh pawhin a tu zingkar vat vel bak chu ka ban ka ring lo va, zingkar atang chuan vah zawh tum ru ran chuan tluang takin ka vat a. Zing chaw pawh chu dar 11 velah chuan ka fak hman tawk a ni. Ka chawi kham pawh chu rei chaw lo chuan ka bung leh ta nghal a. Tlai lam dar hnih velah chuan kan lo kilah tak hian ka ding vang tawh mai a, thing kih tur pawh sawm tha vel chauh an awm tawh a ni. Han chawl vang vangin kan vat leh a, chutah kan vat leh chuan thing mak deuh mai hi ka kit a, a mak dan chu dar rawng hian a kawr chu a awm vek mai a, a chhung chu a sen vek mai thung. Ui chal tiat vel hi niin kan cheh kan cheh takah chuan a chhung sen atang chuan thisen ni awm tak hi a rawn chhuak a. Thing zen sang deuh mai hi a ni a, a tlu chuan thawm chu a nei na khawp mai. Han thaw deuh hrawk hrawk ri ni awm tak chu vawi hnih lai mai a tluk hnuah chuan ka hria, a mak chu ka ti ang reng viau mai. Mahse, ngaihtha lohna em em pawh ka nei chuang lo va, mak ti deuh chuan ka en a, mahse, engmah thawm danglam ka hriat chhunzawm loh vang chuan ka hriat sual mai mai a nih chu ka ring a, thing dang chu ka kihsan leh ta a ni. Khatiang thing kha vawi khat mah ka la hmu ngai lo va, a thing hming pawh kha ka hre lo a ni. Tichuan, reilo teah chuan ka invat zo ve ta. Ka lawm lutuk chu ka thaw deuh huai thei a. Buk lamah chuan chhukin chaw chu ka fak leh ta. Chaw ka fak zawh chuan haw tura insiamin meizial te kan zuk zawh hnuah chuan ka mutbu leh bungbel te chu phurin in lam chu ka pan a. Ka rinai ka zawh hma vang chuan a lawm pawh ka lawm viau mai. In ka thlen chuan nui pawh la tla lo va, ka pa te pawh chuan min lo lawm thiam viau mai a, zanriah kan kil lai chuan ka pa bulah chuan ka thing kih mak deuh awm dan chu ka hrilh a, ka pa pawh chuan chung thing chu a la hriat ngai loh thu leh thil mak tak a nih thu chu a sawi ve bawk a, chumi ka haw zanah chuan thil mak deuh mai chu ka tawng tan ta a ni. Ka mumang ni mai hian ka hria, mahse a ni lo pawh ni mai thei thung. Zanah chuan ka mutnaah chuan mi panga an rawn kal a, ka khumah chuan rawn thuin pakhat chuan kan sipai hotu that thei hi an la awm ngai lo va, nang erawhin awlsam takin i that thei a, chuvang chuan kan zingah hotuah i rawn awm tur a ni. Hlawh pawh tha viau vang an tih chuan kei chuan tute nge in nih ka lo ti a, pakhat chuan Kan hotua i awm hunah i la hre mai ang, rawn kal la khawvar hmain kan dah haw leh ang che an tih chuan kei pawh chu ka tho chhuak a, chung ho chu ka zui ve ta mai a ni. Anni chuan min thlawhpui nal nal mai a, kham sang tak leh kham hmun tak awm a tih mai tur chu kan thleng a, chung lai kham lai hawl velah chuan zawl zau vak lo hi a awm a, chutah chuan kan tum ta, kawngka hi lo awm a, chutah chuan kan lut a. Chu kawngka chu kawngka pui pangngai tiat vel hi ni. Chutiang tiat vel chuan feet 30 dawn chu a kawp phei a, chutah a lo var huau mai a. Feet 60 bial tur vel hi zawl lian tak mai a lo awm a. Chu zawl bang hmun tinah chuan kan luhna kawngka tiat vel chu a lo kaw chuk mai a, 20 chuang mahni awm e. Chunglai kawngka zinga lian berah chuan kan lut a, chutah chuan Lalpa chu a lo awm a, an vengtu mi paruk chu an lian hlawm khawp mai a, an Lalpa chuan, Zanin hian ka mite ah ka la lut dawn che a ni tiin tui intur min rawn pe a. Kei chuan chu tui chu ka in ta a ni. Ka in zo chu ka chak sawt hian ka inhria a, eng emaw han tih chak riau chu ka nei a, ka tih chak tak erawh ka hre chuang lo. Chu tui ka in zawhah chuan min hruaitute bawk chuan min hruai chhuak leh a, puk peng pakhatah chuan min hruai ta a ni. Ramsa ni awm tak mai ka la hmuh ngai miah lo chu a lo awm a, min hruaitute chuan he ramsa hi i be ngai a ni an ti ta. Ka hu phur riau mai a, mahse ka chak ta riau a, ka inhriat avang chuan beih ngei chu ka duh si a. An hmanraw mi rawn pek chu thing tum zawng hi a ni a, chu ramsa chu a kawlh hmel viau mai. Tichuan kan inbei a, ka chak ta viau nge ni, chu ramsa chu a chak lo zawk, beih chu lo har teh chiam lo va. Rei lo te ah chuan ka that ta mai a, min hruaitu ho chu min hruai chhuak leh ta a ni. Puk tual atang chuan kan thlawk leh ta, ka khum thleng chuan an panga chuan min thlah leh ta thlap mai a, tichuan min let san leh ta a ni. Chumi tu ka tho chu ka sil thu mai a, zan lama ka thil tawn pawh chu ka la hre chiang viau mai, mahse ka mumang tur mai mai ah ka la ngai a, engah teh vak ka ngai lo. Ka taksa sil lutuk pawh chu ka lo vahna avang a nih ka ring a, chumi ni chu engmah pawh thawk peih loh chuan in lamah chuan ka awm ta tawp mai a. Chumi zanah erawh chuan mumang chu ka nei ta lo va, a tuk chu chawlhni niin ka taksa sil lutuk pawh chu a zia viau mai a, keimah chu ka harhfim lai pawh chuan ka ni huih mai a, ka awm dan chu a hma ka awm dan pangngai ang chu a ni tawh lo tih chu ka hre thei a, mahse tih dan vak erawh ka hre lem chuang lo. Chawlhni zanah chuan mumang chu ka nei leh ta. A hma min rawn hruaitute bawk chuan min rawn hruai leh a, ka khum atang chuan min hruai chhuak a, kan tual atang chuan min thlawhpui leh ta nal nal mai a ni. A hma kan kal tawhna pukah bawk chuan kan kal leh ta. Mak tak mai hian chu puk ka luh chiah chuan eng emaw hi tih ka chak tlat zel a, hetianga ka awm tanna hi ramhuai lalpa in tui min intir atang chiah khan a ni a, tichuan kan lut zel a, a hma kan la kal lohna lam puk peng dangah chuan min hruai leh ta. Chu puk peng chu mi inhnaihsakna hmun a lo ni. Chunglai kan va lut chu mi hrang hrang, chi hrang hrang hian an lo hrem a, an hremna hlawm viau mai a. Chuta ka luh chuan chung ho han hnaihsak ve chu ka chak viau mai a. Ka hnaihsak tur pakhat hi an rawn hruai a, chu pa chu min hnaihsak tir ve ta. Duh tawk angah chuan keimah pawh chu ka tho hluai thei. Ka thil chak chu khatia mi hnaihsak vel kha ni ta berin ka hria. Chutia ka duh tawk chuan chu hmun chu kan chhuahsan a, engmah thil dang pawh tikhawi tawh lo chuan puk tualah chuan kan chhuak a, tui chu min intir leh a, zanin chu kan thlah haw lo vang che han tih chuan ka haw thiam hleinem ka lo ti vat a, mahse pakhat chuan i thlawk thei tawh a, in inking in inkawng pawh i hre vek tawh kal tawp rawh a tih chuan mahni inring tawk tak chuan ka kal a. An sawi ang chuan boruakah chuan ka kal ta tlat mai nih chu. Tichuan kal zelin kan tual pawh chu ka thleng ve mai a, inah chuan lutin ka mu ve leh ta a ni. Zinga ka harh chuan chung thil ka mumang a lo nih chu ka lawm viau mai a, mahse mak tak mai hian zan lama ka mi sawisak parin chu ka hnarah chuan a cham tlat pek a nih chu. Chu thil rim chuan nileng chuan ka awm chu a ti nuam lo va, chutiang chuan zan tin mai chuan ka hriat ngai loh mi panga chuan ka mang lamah chuan min hruai ziah mai a, mak tak mai hian zan tin hian puk kan luh chiah chuan mi ngaihsak chakna hian ka khat nghal up up zel a, zan tin chuan mi ngaihsak tur chu min pe ziah thin a, chutiang chuan thla khat ngawt chu ka mang lamah chuan ka hmu ziah thin a, zan lama ka chetnat deuh chang hi chuan ka zing tho te hi ka sil ur zel mai a. Ka mang a ni lo a nih te chu ka ring rum rum zel bawk. Zinga ka thaw hian khumah thlap ka lo awm leh thin bawk si nen ka hrethiam mai bik lo a ni. Thla khat zet mai chu zan tin mai chuan khel lo hian chu pukah chuan ka kal thin a, mi han ngaihsak vel pawh chu ka thisen chuan a than hnan ni mai hian ka hria. Thla khat zet ka kal hnuah kha chuan chhuna ka harh lai pawh hian khang thil tih kha ka chak tlat tawh thin a. Mahse, ka inthunun hram hram thin thung. Thla khat hnuah chuan an duh tawk ta nge ni, an reh ta vang vang mai a. Kar khat lai mai chu mumang lamah pawh ka hmu ngai ta lo va. Mahse zan khat chu chawlhni zan takah chuan a hma mi rawn hruai thin tute bawk chu an rawn kal leh ta. Mi rawn hruai leh a, kei pawh chuan ka zui ve leh mai bawk a. Chumi zanah pawh chuan a hma puk min hruai thinna tho ah chu min hruai leh a ni. A nula te an dahkhawmna chu min hruai a, a nula te pawh chu an lo hmel tha khawp mai a, an lianin an duhawm hlawm viau mai. A hma min be thin tu bawk chuan min rawn be leh a. Heng zinga i duh ber hi thlang rawh a ti ta. Kei chuan, Mihring alawm ka nih, ka nun nei thei lo, ka lo ti ve a, mahse chu pa bawk chuan, Ka nula te ah hi chuan chi min thlah sak a ngai, a nih loh chuan kan thunun nasa sauh dawn che ni, a rawn ti leh ta. Ka hlau viau nain ka nei duh loh thu chuan ka la chhang ve fan a, chumi zanah chuan ka duh. Ka duh loh tlat avang chuan min nghaisa ve ta, mahse min hremna viau lem lo va, kan inah bawk chuan min dah haw leh ta a ni. A tuk zanah chuan min rawn hruai leh a, chumi zanah pawh chuan a nula chu min mutpui tir chu an la tum leh a, mahse ka duh lo zel a, chutiang chuan kar khat leh ni thum chhung chu an nula te min mutpui tir chu an tum a ni. Ka duh loh vang chuan zan tin min nghaisa thung a. Mak tak mai hian ka taksa chu ka zing thaw hian vuak hrep ang mai te chuan a lo na thum zel mai a, zantin chuan min sawisana tial tial a, a tawpah chuan ka tuar thei tawh ngang lo chuan a nula zing ka duh ber chu ka mutpui ta, chu nu chu a rai ta ngei mai a, ni 20 vel leka pai hnuah chuan fa chu a hring ta mai. Hetianga nau pai chhung hi chuan vawi khat mah min rawn lam miah lo va, mahse a nula zinga ka mutpui nuin fa neih zanah chuan min rawn lam leh ta. Ka pa chu min hmuh tir a, a hmel te chu a lo tha viau mai a, mak tak mai hian ki chu a nei ngeuh mai thung. Chumi ka hmuh chuan ka fa nih ka rin loh thu chu ka sawi a, ka fa ngei a nih thu chu min hrilh ve tlat thung. Ka duh lo ka tih chuan engmah sawi lo chuan mi an hrem thin almah chu min hruai leh a, min hrem leh ta chiam chiam mai a ni. Chumi zana min hrem chu min hremna viau mai a, an tui min intir thin chu no nga lai min intir a. Kan in lamah bawk chuan min dah haw leh ta a ni. Chumi tuk atang chuan phung zawl an tih ang te, ramhuai chenchilh awm dan hrang hrang chuan ka awm chho ta a. Chutiang chuan kar khat leh nili zet ka awm hman a, mahse Pathianin a mite hmang chuan min chhan chhuak leh ta hlauh mai a. Khang hun zawng zawngah khan ramhuai te khan min lo chenchilh reng a lo ni. Zorama thil tawn. Zokhawthar leh Champha inkar a i kal chuan Zokhawthar thlen hma lawk Army duty an pen chhohna step pel thlak hnu hretah kawngkawi deuh hi in hmu thin ang a, helai hi pawldal kawi tiin kan sawi mai thin a, helai hmun kawngkawi zau lai hi a hmun a rem reuh a, tun hma deuh kha chuan kan khua atangin a lo hla lo bawk nen zanah hian thian ho han inhmuhkhawmna atan te kan hmang thin a. He hmunah hian tun hmain motor chet sualna te a lo thleng zauh zauh tawh thinin an sawi a, zan khat chu ka thiante nen chuan zuk leng thla mai maiin zan dang ang bawkin kan khawkawn atang chuan kan chho leh ta. Kan thianpa pakhat erawh exam an la zawh ve lo vangin hemi zanah hian inah a awm thung a. Chutia kan chho chu pawldal kawnah chuan meite zuin zu pawh tlem kan in ve bawk. Kan titi ho mam mam lai chuan Zokhawthar lam atang mi pathum lo chho hi hla deuh tak atangin kan zuk hmu a, an rawn hnaih chho deuh hnuah chuan ka thiante chuan tute nge in nih tiin an zuk au va, mahse chung mite chu an ngawi reng mai a, kan in reng lai Pawldal kawn an rawn thlen hma deuhah chuan an bo ta daih mai a, ka thiante ngaih chu a tha lo va, rukru te nih takin tiin chumi lam pan chuan kan chhuk ve ta a ni. Chulai hmun kan thlen thlak chuan kan han bih kual ngial a, tumah hmuh tur an awm si lo, mak kan ti tlang khawp mai a. Chulaiah chuan meite kan zu khawmuang leh a, meizuk pa mak kan tih thu kan sawi ho lai chuan a hma kan awmna lamah chuan na tuar rum ri kan hre leh ta. Kan tih tih pawh chu kan ngawi thap mai a, na tuara rum dar dar ri chu a hma kan awmna lam atang ngei chuan a rawn ri leh thin a. Kan tih ngaihna hre lo chuan chumi lamah chuan pheiin kan eng neih ang ang chuan chung lai chu kan han en a, a lang thei chin te chu kan han bih viau nain engmah kan hmu lo a ni. Thawm chu kan ngaichang leh vang vang a, engmah thawm a awm zui tak lovah chuan mak ti ru tak chungin kan haw ta ringawt mai a ni. Hemi zan atanga a kar khatna vel bawrah hian he pawlh dal kawn thlang lawkah hian bus leh car an insu a, Car a chuang mi pakhat chu a hmunah a thi nghal a, hliam tuar pawh chu damdawiin thlenpui a nih hnuah a thi a ni. Mak tak maiin bus chu a chhe ve miah lo va, car erawh a chhe viau mai. Mi fiamthu duh deuh thenkhat phei chuan bus ni lo thil dang a su niang an ti fiam thin a, thil mak ve tak chu a ni.